Lawng sang lar zualte by NDK Zarzoliana Pakhatna SS Watertown kan chena khovel hi khomol ai tuifin riat hian atuam hnem zoka wangin thilmak kan ti poi hi tuipuya athleng hnem le don ti chu arin thei maya ma se mishing te hi khomola cheng tura duan kan ni zok mi awangin tuipuya thilmakin phum chu kan mutam lo mai zok ni na langa US oil tanker long lian pakhat SS Watertown chu New Orleans lampanin tuipuya aher chuak bur bura Panama Canal apal lang nu loka vandoi thak takin atuyal thei phur chu puta tuyal thei put hakin long mi pahni court ni le mi hana chu konglaka an boral ta der mai an ruang chu Mexico baw kambula an phuma an thuam no then khatero longa ana chambang thung an ni pahni an hoiliam nuwa chuan long captain throi hruai chu long bathlar vela tei hoi vela long hnuailama han thlir chon tuipuya mihring hmel chu a hmuta tlat mai le mi pahnih hmel ani nge ngeya chu mi pahnih hmel ron lang te chu a hmani maya an hoiliam ta court ni le mi hanate hmel ani mau maya chu mi ni tang chuan an ni pahnih chu an long bathlar hnuai tanga meter som pathum vela hla tuipuya chuan a ren lan ta zia maya an pahnih hmelin kar thlat lampo meter thum velin anin hla thina a hmutu piangin makan ti bang lawani a rei deuh hnuah phei chuan longa hnathawk zong zongin an hmukim vek ta hiala engwanga roin lar nge an niero an hria reng anom talowa alandana tang chuan an damlai hmel pa ngai ain an lang lian viau boka second song vel anin lan hnuah an han bilbo la ang ren ron thina a hnu relo te a chuan chu tiang bok chuan an ronin lar le thina Atlantic tuipui chunga an kan lai chuan chung mi pahnih te chu anin lar talowa New Orleans an thlan rual chuan an captain Tracy chuan an long mun pui City Service Company a chuan an thil ton chan chin chu a report ngal zung zunga chung mi te pahnih tharau hmel chu aron lan ruala an thalo laknan tin camera thar a lei ngal bokani Captain Tracy a be sayang in longan let le lama chuan chung mi te pahnih hmel chu tuipuya aron la le tangai maya captain chuan a camera phorin an thla chu an khol du le du lo lam reng ngai tu lovin a hmet tamal mal maya an hmel lan fiana bik chiang kuang takin tumrok ngotala new year kan han thlenga a camera me takte a han print tira mak tak main a camera me a chuan eng thlama alang hlom lowa ma se wanei thlak takin pakhat chuan corni le mi hanate hmel ti hairua lovin chiang mangkheng hian aron lang fi avele ta an hnuah an zin chuale poin heng mi pahnih te thla hi mu ani thina ma se hunalo reya anin lar kha tial tiala an tumli zin chuana chon long mi thar anin thlak ta bok nen kot ni le mi han te thla chu tuipuya aron lar ngai talawani mi then khat rin dana chuan longa an bungra then khat la chambang omawanga in lar an ni an ringa then khat ve thung chuan saphowin attachment spirit an tiang dewa an na tholai chu ban san mai an tum lo wanga tuipuya an thla chu chambang ta ania an ngai ani Pahnina Queen Mary RMS Queen Mary longlian hi John Brown le company Side Bank Scotland ami te longlian le aro pui RMS Queen Mary longpui hi longsang an soito zinga chuan ami kholo ber pol ni hial ome The Grey Ghost tin ming an phuabel nge ngeya HMS Curacao longlen ain sutum khan HMS Curacao long chu mi zathum vel len tuipui monga an pila ma se apil to hnu veng vonga po he Queen Mary longa chuang te hian Curacao longa chuang te mangang au thom tri biom tak chu hoi tam tak an na hre thina tin Queen Mary long hi thria dar ani ma khan long pindan hnuailama aram huale long na thok thita te thla an hmu fo thrin ne sai ni mau maya voin thleng hian long sang chanchin an soito chuan he Queen Mary long pui chanchin po hi soi mai chi ani hau lawang le Pathumna The Flying Dutchman long sang an soi zinga la le ming thang ber pakhat chu The Flying Dutchman an ti hi ni ome he long hi khovel long sang an soi zinga long upapol takania kumzabi som prok na lai de mi kha hani towa kumsang kha zaruk le somriat khan long captain lunglian mai
Mr. Hendrik van der Decken chuan a hoten in Amsterdam atangin Batavaya panin tuiphin riat zau taka chuan an tol zur maya ma se van duai thak takin anjin kong zo mek chuan an tumram thlenpui zo talovin tuipui thim cha mup chuan an zawai chuna lempil zo ta ni Lawng captain Hendrik van der Decken hi the Flying Dutchman antina chan pakhat nia chei omboka Africa khomwal puitop Cape of God Hope lamazin kong an zo lain thlipuin an nuai chiam maya Lawng bang le tuin hlap thom chu aring kher maya Lawng mi na thokte chuan thivek dona anin hriat awangin ki le mai chu tha an hriat lain an captain van der Decken chuan malampan zel turin thu petlat mai sia malampan chuan thlipui chuan ton ta zela Lawngpuan zar hruin aw hlumpo anom nual nia soenia atopa chuan Lawng a chuang zong chu a Lawng chopin tuipui thim cha taka chuan an pilbo zo ta ni an tia ni he Lawng Flying Dutchman an ti hi tuiphin riat zau taka pilbowa ma se a hnua chiatna an tona hmun vela chuan Lawng mi ten he Lawng Flying Dutchman an ti hi an hmuta fo mai nin an soi thina kumzabi somni thleng po khan henglai tuipui che vela hian an la hmu chhunjom reng nin an soi thina Lawng sang in la rei ber pol an hial ome voi khat po Royal Navy ship HMS an ti chu Africa panin azin chuaka Flying Dutchman Lawng in chiatna to na hmun an va thlen chuan Flying Dutchman chu an va hmu chiang kuang viau ani ome King George V soidana chuan boina lian tak an tok ti hairual lovin an Lawng chu mule mal nei lovin a then lop maya mishing mangang au thom le thlabar au thom chu thil rap thlak takatlinga tranpui tu awin meyan pe chuak thina ma se tranpui tu makan wakal hnai chuan ia zahni vel or chawa hian kan hmu lai rengin boruak a tham ral tamai ani atiani he Lawng sang hian chanchinanga aviau maya atak phena do thulen vel po atam phian ngeyang zan thlaeng hnoi Lawng sang in lar Lawng mi ten an hmu zin ber nin an soi thina ni Palina SS awmdan Dutch bungra phur Lawng lian le ro pui zet mai SS awmdan an ti chu kumsang kha zakwa le somni pariat February thla khan thilmak le danglam tak mai tong tlat maya he thila thlen lai hian Indonesia ram rishula anum lai nia SS awmdan chuan thil danglam takatong ti hairual lovin mun puilama thuwa thona an thu thona chuan kan Lawng officer zong an thivek to kan zawa hian kan thido ne aron tia anua chiang le fi tak mai hian ka thi ve don ta tinaron soi lea ti chuan SS awmdan thu thon chu are ta mi mai ni rescue vessel chan chuak tu te chuan SS awmdan Lawng a chuang zong chu mak tak mai in an lo thivek maya ma se michinga thi tu ma nom lowa an va in chunglam melin an thivek ringot mai ni tin mak tak mai an hmalama an ban an phar chuak vek boka alan dana mi thi te chuan an thi dona hlawan nei ti hriat reng hian melpa ngai lo tak an pu vek boka chan chuak tu pol po chun makan ti kher maya awmdan Lawng chu Lawng dang nen thlunjama hnu hon mai an ril ru ka ma se hnu tuman han beilai chuan Lawng khu chuana tangchon mei khu chu aron chuak chiam maya an hnuk son thei ta reng lo mai man mo takin awmdan Lawng chu an chua sana chu vele Lawng hnuai lam chu puak ke thomang mai hinari ruk maya awmdan Lawng chu apil ta dai mai ni he Lawng a chuang te thi dan mak tak mai hi mitam tak chuan aram huai na thomeo UFO lam thil te moni nan ngai hloma chiang taka soi thero tuma anum lo thungani he Lawng po hi Lawng mi ten ram huai Lawng an hmu thinang bokin apil bo hnu veng wonga po he an che suan la hmuna hian voi tam tak aroin lara abikin zan thlaeng hnuai aroin lan thina achunga mi tam tak aw nuai thom te zai thom te le mishing in aw rong thom an hriat thin chu Lawng mi te hrilfak atlingani pangana Griffon Lawng sang zinga chuan kumsang khazaruk somsari pariat September thla Michigan Green Bay atanga zin chuak achua atanga chheijui tur om mi lo bo hlenta Griffon Lawng hian soizui hlo hle maya abo atanga kum tam tak avei hnuwa tuifin riata khwal jin mi te Lawng mi te chuan zan thlaeng hnuaya an hmu fo maya ma se mu chian tuma an va hnai ve le boruak a tham ran le ringot mai thina zan khat chu Lawng na thok
Jameson chuan zan lai pel hret nuwa an lawng chu han phang kual vela a be se lo lutukin a lawng bo Griffon lawng chu an lawng kianga alo om reng mai chu ava mulol mai le amakati kher maya chutia lawng pil bo to nian ngai tuipui chunga arin lan thale a mu chuan a hlau ti ti ta hi al maya chumi zana chuan thla eng boka Griffon lawng banga lawng mi te thil ji aran le an hrui sui rol pui pui thleng chuan fi takina mu theya ma se mishing thom reng reng hria tur om lowa thleng dul rui hnuya chuan ading re vung ringot maya an sul pe lai chuan lawng pin dan chung ril lama sathau khon war a in chi eng rei maya mishing melero mu tur chu om hau lo thongani helai hmuna tho hian kumsang kha jakwa samsari panga November tha chawmalama khan khol bungrua le thelam chi phur thin lawng pakhat Edmund Fitzgerald lan anti chu lawngmi somni paruk nen an lo khuang cher bo ringot to boka mak tak maina hnu kum som vel liam hnu vel veng vonga lawngmi te hmu lain arin lar ta fo maya a hmutu te chuan ha hip tak me win an hril fa katlinga lawngmi te chuan helai hmun hi tuipui huai omna nin an ngai mo maya an pal tlang chang poin an phim khorem ema che chual pal hlawin anin ral ring reng thina ni parukna Iron Mountain lawngmi te hian tuipui huai nei nian soile che chual thina hmun hi an hlau thei vi maya a thei ram chuan an helo vek chuan film khur thei topin an paltlang ram thina kumsang khazaria samsari pani khan Iron Mountain an ti mai thin bungra phur long lian pakhat chuan achunga thil lo thleng tur hrelok reng reng lovin a bungra phur ari tak nen chuan Vicksburg Mississippi tuipui thimmup lampan chuan a her chuak bur bura chumi tlaya chuan boruak chu a thiang nuamin boruak awmdan po a theng thonuam vel vi maya nidang zong a in chumi tum chuan puan than la le barrel po a phur am zoka lawngpin dan hnuai hnung ber atanga tui chim chin alan dan po chumdang ai ngot chuan an rit zok hle ti a hriat thei ani nakin maya chuan Iron Mountain lawng chu hmu tur om lovin a bo ta mi mai ni Mississippi ti poison vei wak thin Iroquois chief lawng chuan Iron Mountain lawng thil phur ti pui chunga lo lang nuai chu ava hmu ma sabera ma se mak tak main Iron Mountain lawng a ber chu hmu tur om lovin a bungra phur tlong chu hmu tur om chuna nia an bungro ero akimang reng veo loisia a phur tu lawng ber chu tinga a bo taringot mai chuan a ti hril hai kher maya chu tianga ni ta ka chuan khoyange Iron Mountain lawng le an thok tu te chu anom ta kang ti chu zona lian tak atling ta ni tuifin ria ta hian lawng tam takin che sualna han lo to thina amai ro chu hemi tuma Iron Mountain lawng le an thok tu te boda nang che ro hi chu hriat tur hi tam lo viau maya ngai dan le rin mangero apiang lo thei lowa an rin dana chuan lawng an thok te hian an lawng chu tipilin an tlan bo ta niange ti te lawng thok tu te hi chunglam thil makimo UFO laminemo arobota niange tipol po anam ngal war maya ma se chung chu mishing ngai dan ve mai ania thil thendan chip chiar taka soi thei tu ma anom lo wangin official taka pon zaremo chata khu ka han khu pui wak chi la an hek lowa thilom dan chu tiang lo ni ta ka chuan ho tu te beng po kar lowa a thleng ngal ta mai renga nu chui thiam howin an thiam na som khomin arei ngial an han zonga ma se mason na hom thei chong lowa mimal tam tak point mungai tumin an han be chiam thina ma se Iron Mountain chu an thok tu te chopin pual lenga thlang tlan soyang mai na re ta wang mai ni longlian tak pakhat ake thempo hmutur omlo le nu chui tur bo omlowa a han khuang cher bo mak mai chu mi te makti abang lowa hun rei tak chung chu an zon dan ki te thlakin an han sor jin veng yel thin takna in lotlin tikni reng an nei theilowa rei tak an phet zon nuwa chuan mountain zon na chu kut bengin an chol san tangot mai ni mitam tak chuan he Iron Mountain long le a chunga chuang na thok tu te hi tuipui hoin alem zota ni nan ring ta berani Jerusalem khopuya thil thleng mak bai ndk zarzoliana Bible hian pathian kut sakna thoro pui thil mak tam tak mu turoma chung thil mak te chu tunlai thiamna manga zir chian hani fo thina ma se mishing ril ruwa chatuan da tu pathian finna le athil ti theina chu top chin nei mishing finna chuan a then tak ngial po chui chuak phak thin lawani
khovel machine fin na ron sang zelin science le technology thiamna mangin kol kil to pathil thlengpo minute rei lo te chhungin hre thei maila machine fin na chuan top chin ani le thuai thina bible pathian hatho thilmak tam tak hi machine fin na be tham tak hian a chui chua thei lo wangotin thilmak ani na chu engtiklai maina ne pha chung lo wa ne pa in asang tual zo kani science thiam na manga pathian thilmak ti kan te tling lo thina ni chuan kumzabi som pakole somnin kara ngai dan rani chuak existentialism a khan kan tui hle ti na nia kan liberal ti na haniang Jerusalem khapoi hi juda ho mun thiang himani mai baka keni christian te tan po ami kholo hle choni hi khovel lalfing le hausa solomon khan ro pui takina dina ma se Jerusalem ro pui takmai chu edi somsari khan arom sipai hoisen general taita sa khan thatam taka hwal nuwa achunga juda pachal tuang chale ko ham ho chu arep dang chara anin pek du tak silwa chuan temple chopin a hal nan tam maya temple lungbang rang kachakan luan chu kang tuiralin rom sipai ho chan lungrem kala rang kachak luang lut anum nalama temple bol thut lungrem pakhatte po zwalawin ankar phok zo maya lungin tiang pakhat ma motor omlawin Jerusalem temple chu an phok vai ta leu mai ni kha Jerusalem chunga juda ho zong chu general taita sa chuan tringmit khoma a then an rala a then an that boka ala bang zong chu salatan an ruai ta ni kha Jerusalem hi juda ho mun thiang himani angin an ngai hlu ema babulen le ramtanga an saltan chung zong po khan an mun hlui Jerusalem khopoi nge kir le mul mai kha pathian hnen an dil thina ni kha khopoi dangte anglo takin Jerusalem hian beina to ngun hleya chin chia theijina chumsom nga pahni lai be atok towa inman le man non chumsom li pali tokin chumsom ni pathum ngot hual beina om towa chum ni ngot chu ding chuak le tur om to lo khopa ti chiat kania general taita sakut thak banga Jerusalem temple atlok chet nuwa khan Roman emperor chu Constantine thunhoya Christian ramasiam halonia ma se Christian ramapon ni rolin aram chunga milembe mi tam tak an om thawani Literal ru ne thei tak Juliana chuan lalna haron chela ma se Juliana chu milembe mi pagan romania athu pek po akhau thin hle maya Juliana chuan Jerusalem temple chu adin na mun ngai aro pui taka sathat le adu tatlat maya chuwang chuan ram chunga mithem thiam tam tak ala khoma Juliana chuan temple chu sakthat le atum ru hle maya apuitlin theni nga chuan juda ho le christian ho chu andil ro engemaw kong zong taka min thei ain ring tlat mai ne juda ho khan an temple kha an ngai ro pui hle ti a hre chianga temple asa puitling theni chunaram chunga juda mi challang ho atlon lung oi theyanga tin christian ho po an biak isua chu zoi phat san tirin milem ma kun tir thei abe sei tlat maya mishing ta hi kan thil ngai hlut le kan ngai san manga hruai bo kanol zia emperor Juliana hian a hre chiang hle ti a hriatani edi zathum somruk pathum lo her chuan emperor Juliana chuan Jerusalem temple sakthat le na thupek chu chhuwa taruk maya lal solomona sakdan pian hmang le mel hmang chi aduangin temple sakna chu an tran tamuk muk maya na thok tu te kil koi tu tan le anma mo zong the chu saka endik tu tan a thian rin kai ber alipia sa chu arwat boka alipia sa chu an temple chu man mo taka sa zo thuai turin atur tlut mai ni temple sa tu ten ama temple lo din to na mun ngei ni an reta chuan abul thut tur an han lai kuala kutan han thak chule mak tak main thil danglam tak aron thleng tatlat mai le temple bul thut kuala tang chuan hoile khata me al hlom salutuk me al hlom an ti mai chu aron chuak ta phut maya ama kan ti kher maya chu me al hlom chuna bul thut vel chu aron hlio puat thina chung lai mun chu tu mai na hnai ngam der lowa me al hlom chu changin a chho zong na thloka a chang na kham phei zong na thlok a thlok kwal reng maya na thok tu te tan ma han lak ngai na hom ta reng lowa na thok tu te endik tu alipia sangai point chu me al hlom chu muwa angai na hrebik lo hle maya na thok tu te zinga alulul zwal te chu me al chuan alo hliau kang zel mai box sia
atopa chuan nan tho chhun zom ngai na tangang lova an pan rul san tangot mai ni he Jerusalem temple hi lali suangai na damlai khan ti chim lova lungin tiang reng omlo tur thu alo soilok to na khania asoyange in general taita sa sipaite khan lelet tuin alo chunne taka hai lete vek angin temple bul thutle akila lungtangkai te nen lam ti chim lova in tiang motor ommap lovin aswa samta khania Emperor Julian hian lali su thu soido letin athunei na sang taklek koin herdang lam tumbe thin ma sela mishing terwa manna le du thu sam chu chatuan pa ngaya engma lo mai ni zia alang chiang le thina Jerusalem temple sa thale tur hian mitam takin ma lo sial to thina ma se temple original ang takero voin thleng hian an puitlin thei to lovani an soidana chuan juda ho khuan temple cha khaile temple cha katan an man bik sidar thing te po an che khom moi thina tin in thona ran bik te temple ponza le arong chei chikim te puithiam kor pholang chi te po an nei kim le biai to ne soyania tin in thona tui thiang lim thena chikhat khowela achi mang vek to nian rin a farmon tree po an muchuak thar le vek to ni soi hani boka ma se Jerusalem temple chung man ro sang sang le temple cha khai zong zong an nei kim vek to chung po temple din thar le tura an ro manna an ti hlotling theilo tlat mai chu voin thlenga mi te makti ber pol ala tling ta fanani an ti ani